Hello, hello. Ka channel here to te chibai vek ule. Mesa.skincare ka niya. Tunchuma chuanin brands thal cha karon soido na. Coin na top 3 million sakdon niya. Ole tunchuma chuanin mizo brand thar tila thal to lawa. Mase minol pui chuan in la shadon lawa. In la shien na tamdon lawa kan tizo kange. Mang to te point lawa mai theya. Chu SKINLINE na niya. Cái đồ này khóc mày tin cái đồ này em chú baby care baby line and baby line hi thì mình nấu tê ta nằm man chi man thể nấu bằng pon yang skin care te body lotion ở đặc sản man chi te chỉ xong sang rồi này hi cả lom em mày in số cái đòn tâm em nấu bằng nghe cái man ti răng nấu te nghe cái man ti răng sunscreen nấu te nghe cái man ti răng nấu bằng nghe cái man ti răng thì chi tan khan cái rồi sẽ đó này tin chumi ma chuan an products hi indu chuan a leidu tan chuan mesa 25 ti discount code mangkhan 25% discount lo ni thedo ni chu awan thaem mizo te tan anwan changkai takem tin ka soi thile main lom thu ka soi duwa an brands chunga hian miron du sak maya I discount code ka nei lo hi an hlau top mai ni min support lut tuk ba ka khan discount code ka nei lo hi an hlau top min boy puya website an siam chat na chan po ka discount code man man thei man nge thei khan duwa chu wang chon website po miron siam saka tumang huna website an siam zuwa discount code te ka nei nuwa tum duangin he in sianga room in siam cha room siam cha he background te in setup charan kani wang khanin duangin hun ka nei thei lawa karon car nivel karon delay nge an products review to remo ka review hun to ri car nivel ka delay nge min che thiam zelan chunga lom thu ka soya tin discount code min siam sak lo hi an hlau ni pel hian ka sia min du sakna wang ania ka lom lu tu ka discount code ni ngai min ti ve top me enge kani support to na ni chu berana discount code kani don kani chon commission te kan ne ve tam lua lo ma se lo om ve chho chuan kha kan ta chuan a changkai hlu ve lu tu ka keni skincare tia he tianga YouTube pa soitan page chuan a changkai le chuan discount code kan nei te na kin zela channel ti chan tlum tu te a lo ni chho ve zel theya chuwang chuan amang du tur kha chuan in le an products le tur kha chuan in mi lo man sak sham zela link shan pa po ngai lo an website da khanin enge link shan kha ngai lo etinan products zanga te chuan brands zanga te chuan discount code link ka discount code man theina chau link te kha om sang thina ania chuan ngai lo website a top khan alu theya skinline.com a top khan alu theya ka discount code mesa 25 ti khai lo mang zelanga products pahatin le pon a man theya item le pon a man thei chuan a link shim chu description box a khan ka lo da don nia chuan products a kan lut to in sia chak ma sak ber to baby sunscreen a train kan chananga kan mang zo to kan in puan lo nga thlan hi kal ta khan ka dong to an products hi chuanin an ma ni lam eng mo enge website te an la du thu saman la zo fel lo wang khanin kan hak renga chuan khami chung khan kan lo mang ve zela ka man puyan na kan no te ka man thil boka baby sunscreen an tia alem ka lo ti langa mana nuam lu tuka ang SPF 30 niya naupang naupang broad spectrum niya SPF 30 niya chuanin hydrating ra lu tuka chuwang chuan naupang in man ti do chuan moisturizer man ti lo ula poi ka ti lo ke chuan in ka man chuan hydrating ra ka ti chuwang chuan naupang in man ti chuan moisturizer mang lo in man ti to pula apoi ka ti lawa mana nuama ege arim ti ra lu tu boka chuan no point an ngai na athan chu sunscreen gel type de wania texture kha a lightweight ro box ya buta shom lawa tin an noi rola nuam he no pang page lo che second noi page on ro khatia wa khan han noi sak zung zung ta ol sama arwal akai rol ma I white gas nei lawa chuan ama hi a safe boka no pang tan ko safe filters zinc oxide ne no ang khan manga a cha ka ti moya
aman po hi to lo sa thum som nga man chaw ne ka discount code nen phei chuanin a tlom le doi dona chuang chuanin no pang sunscreen man ti tu ka shalo ti tang kha chuan man ti chi kum thum chin chunglam an lo pon school kal thei chin kha chu man ti rula poilo tin school la kal che lo te po nine chwa pui don chuan entina khoilo khoimo kal dona mo khoilo voiwa chhuana te man ti kha poilo wa hima ma se no pang le lu tu chu ka soita khanin man ti sunscreen man tin khoi thla kom pe no te chung che lu tuk te mo tiang kha chu man tir lo la in sha thiam tho ka ringa aman tir ro mang rol kha chu sha thiam tho ka ring chuani na do ta kan kal lenga chu shower gel ani baby shower gel my baby shower gel ani hei hi mana nuam ra lu tu ka ke ma pon ka mang to milk le coconut in main ingredients ani ya mo chuanin he po hi rim man ya rim hi rim tui chuk chu ni ka rim na chu ni lo rim na le rim chia chu ni lo ma se rim tui ka ti lo wa hei thunga na ma se rim chia chu ni chuang lo vuna ti nail thepa hey nourishing skin and for nourishing and all for nourishing skin and ta vuna ti nail thepa vun enge ti ro rup si lo khan mo vuna ti hydrate no pang ta na safe man nuam ne vun enge no pang vun te chu alam nawa ti mayang alam nawa chu wang chuan hei hi enge a save via wa vun han pot mar chung te no pang ta na vun enge no pang vun ta na tor thei chi ang chi kha om lem lo chu chu a tha ka ti ma save ka ti na ni ti chuanin an body lotion ni ani le ta hei hi body lotion texture ni no te rim de wang kha ni hey a baby lotion ti ta ka mo no te rim de wang kha ni ya mana nuam maya tin amom lawa no pang hnoya chuan anel thepa ma hi mo indu viau ka ring mang poinom nual to in ka hria an baby line ho hi amang to inom in ka hria chuang chuan amang to ka chuan in hria ngai du viau ka ringa amai no te rim nam che ka avim tui ra lu tu ka no te rim ka ti chuan in hria thiam me ka ring no te rim mang kha chu chuanin ingredients a hin shea butter an manga vunta na 3 repairing nan 3 ne chuan oat extract om boka calming chan tu kan bok ta chuanin xanthan gum ten oma chuan glycerin ten om boka hydration 3 an ni bok ta chuan cocoa seed butter te chuan sweet almond oil te mo chuan wheat extract te om boka chuwang chuanin enge hydration a chuan an thave ni no pang ta na man chuan a save boka tin an man hin to lem lo hei poi sa thum som ko ania an shower gel kha sa thum som ko tho ni hi ti chuanin baby oil a kan kal vele thungang hey baby oil ani ho ba le vitamin e oil a changan siam ania he man nuam maya ke ma pon ka mang na sa he vun ro lai ate le no pang diaper long ate khatiang ate po khan man ngam man the veka riman nei lo thunga hei chuanin a se viawa no pang enge an vuna han chu chho vek mai thei kha nia chu tianga han mom chiawa kha ni lawa mo kem kan ti lang chinang kha aron han bun pon aron deal zoi zoi lawa aron far keu kewa amom zul lo ani mo he mom thang zul ban chu pang kha ni lawa he poi man nuam le viawa a texture hi an texture man an nuam viawa ni adu tan chon no pang man tir chi no te man the ani no pang man tur no te man tur an siam ani hei chu no te han chu chho nan po in bol zo han chu chho vel nan po a se viawa a travel vuna ti nel thepa tin recovery na po na chashim shiwa puiting tan po na man thei tho tak sa te po ti chuanin an skin care lama kan lut ve thungang masabara chuanin vitamin C ani ya vitamin C serum ani hei hi kojic acid tranexamic acid tomboka chuan aloe vera juice licorice root extract tomboka ni chuan hei hi for glowing skin hyperpigmentation dalle hei vundung lo tan ani chu chuan fragrance free ni boka mana nuam ra to ka hei te hi mo niacinamide tomboka allantoin oma hyaluronic acid tomboka xanthan gum tomboka a thal hom viawani a texture chu hei hi nia a eng ngal hei ama hi a eng sa
chuwang chuan a oxidize ani lo o a eng sa hi hi mana nuam ro lu tuka ivuna alu zum zunga I a lightweight lu tuk boka ama hi water based de serum water based de wania hey a lightweight lu tuka vuna hian alu in hanin noila alu line shemang lawang ti vel ani hey I product sang te chu kan noya ke ma han noi de te ngai china ti ro hey chu ni lo alu zum zum tak tak a he alu zum zum tak tak a amom ei lo boka mana nuam maya effective bok ti chuan a percentage hi ka hriat swalo chuan a inziak lo 20% ni tlatin ka hriam ma se a mile viawa as a beginner ni chuan a kar khata voi ni ten lo try ula I in man thei thok ring a mile ro tu ka rin nge I a save re viawa ama hi man hian a dam thlep ti beng he a save re to pa mo chu wang chuan I in man thei fur ka ring dewa hi chu ka man hian ke man kan man hian mo I vitamin C percentage sang pui dang te nei nang lo deu chuan ka hria ma se eng po ni se I 20% a sang de win ti chuan I a in lo mang beginner in man ngam lo ni chuan a poi ka ti lawa ma se lo mang du ni chuan a tha o I in lo try ve du ni chuan poi ka ti lem lo ni ti chuan in a dot le chuan in a niacinamide kan niacinamide da kan kalanga he 10% niacinamide ania chuan hyaluronic acid le zinc PCA khan mang bok ani chuanin aloe vera extract kom le hei hi zinc kom thatna chu mai bolta na tha niacinamide chu engkima overall thata ti ro chuan hei 10% ani na chungin vun han ti ro le podmar chuang te kha a omlem lawa I vun ti normal ro phiana I manan wam ama hi mo a texture kan ti lang lenga hey rim tlem ani ma se ari man na lawa hey a lightweight em hi mo luang the I gel type watery gel type kan tiang chi kha ni hey a texture hi mo chuan lu jung zuma mana nuam maya a safe boka ordinary 10% en low compare ta la hei ka du zo kang hei ka man du zo tur ani a chan chu I ordinary 10% ka mang to thawa hei ka du zo ka chan chu a hydrating te la vuna ti ro rup chong lo a hydrating tel sa ta hei ka du na nia tin effective bok chu ka du na ni chona dot ya retinol la kan kalang retinol anti aging night cream ania hei cream base ania chu ti ro chuin a chunga moisturizer pa ngai chu adu ta chona man thei thau ka te chu hei a chan chu a heavy over lawa chuin cocoa butter manga aloe vera omle apricot le wheat germ oil en mang le ni glycerin le vitamin E omle a texture chu hei hi ni a cream base kan ti to khama arim hi a fresh lutuk ange I thil minty fresh deuh ang chi kha arim anam mint rim lampang ang nama ma se mint chu om chuang lawa amom u chuak lawa mai ro chi retinol hmang ve dun in ni chuan a chunga moisturizer man le the tho o a man non le the thowa a chan chu retinol chuan mai te tlemi te ro ve the dawa te ro chuwang chuanin moisturizer man le pokha poi lawa tin centella extract kom boka ti kam tur khan hei mana nuam rewa effective ka te ka mang na sa to ka mang rei to bo than hi zon kan mang to I ka fak ve viau anti aging a chuan an tha ve viau ka tia yan effective boka adu ve dan chuan man chi viawang ti chuan a dot le a chuan ka du mai an moisturizing cream SKINLINE Radiance Glow Moisturizing Cream ani a hei hi a texture thik deuh si hian a mom chuang mi alawa maya man hian mo I a texture chu thik ve renga creamy topa a thika ma se I awap chu lawa a ban lawa mom chuang mi alawa ma se hydrating tha thowa chu ka du na nia ka mang na sa topa man nuam ka tia chuna le zana po ka manga hey vuna ti mom chuang lawa I man nuam ka ti maya hydrating ingredients om tamatin fruit extract kom no la chu baga chon licorice root extract kom boka chu chon brightening lam atel tinani chu o hei hi skin barrier repair nana thaboka amom u chuak lawa a hydrating maya a thika wang hen amom chuang lo nia a hei chu tiang han I han mom mai ti mom thang zu lang chi kha om lawa chu ka du na mania a tha chan chu I ka vun problems han tila I vun chak lo lai hi om ve ni thowana zante kan lo ming re na te kan lo thok chang pe chon kan lo ming re tlang pu kan lo ming re tlang pu ke ma po
vun chak lo chang khaw ma khata khanin cha ka ti em chu cha ka ti ne em ania repairing nan an cha ni hi a safe ani ka tia I vun chak lo chang te khatiang ani kha chuan man nge chi hi o vun chak lo chi skin barrier chak lo ta chuan man nge chi ka tia cha ka ti viawa chuan in a top bera an sunscreen a kan kalanga SKINLINE sunscreen SPF 50 PA++ ani hi baby sunscreen an nei bok han compare te la baby sunscreen a chuan tlemin texture chu thik dewa mai noi pon baby sunscreen a chuan tlemin thik deuh zo ka tia chu ti rol chuan amom chuang lawa hei han mai ti mom tur khopa han mom kha ni chuang lawa mo mana nuama a protection a thaboka sunscreen chu apoi mo a man tlom te po a thalo chok zela hei te po hi man tlom a 399 man chawania a man chi viawa reapply ngai na sapo a boxia sunscreen pe chu te ro chu wang chuan ilo man the chuan ka suggest viawa hei hi sunscreen hi tunang lai chuan kan tinge borok lum hnoya po awap chu lawa mana nuama oil skin punin man thei viau ka ringa chu ti ro chuan dry skin tan po mana nuam dona winter la pe chuan man nuam min ti tlang viau ka ring hlomana le zwalin fragrance ne ma se ari man na lo khop maya he a hriat manglo fragrance he mo chu wang chuan fragrance ka ngai thei lo chi tan kha chuan fragrance ka ngai thei lo in lo ti ni pon hei chu in hriat mang in hriat mang big ka ring lo ani chu wang chuan in boy lo wang ri man na chuan hei hi mo he sunscreen hi fragrance lo ne ma se ti chuan in kha chung ha karon review thei te ania an products ho chu ka review kimin ka hria bokana chuan in an hoi khanin ka discount code le link chana tur karon danga in lo endon ya o link ka chu an mani website in share shim chuan mesa 25 ti kha man thei veka in policy ma policy an link chu an website link chu ka lo da lang shim bok don nia ti chuan in ka discount code mi lo man sang le sham shamula ale du tur kha chuan in lom thu kan soi ngal bok ani ka discount code lo hang tu te le lo hang tu te chunga lom thu kan soi ngal bok ani ti chuan in tu chuma chuan kan du to le photanga ka channel te mi lo subscribe ka video te mi lo like ka mi lo share sang se du na som che video le pe ka kai mu le chu don nia